alandan chuan a thi chan hi a oma chem te ve na wang ani thu le mei chiat bi pat na rong ka ya chet na om lo thu lung lei police te hian an soi police lam te hian nimin ni som pani lam kha na he result hi an don thu an ron soi bokani ti chuanin hei aron a thi chan ber kha chiang ta a tha a thi pui ber kha ti te ngo mun sang sang a hliam te chu tuar ma sela a thi pui ber kha a chianga oma chem te vi wang ti kha kan hre thei ta ti chuanin hetam tak te ril ru shroi koi thei zongin mi pat mei chena pong sol nan hu ma om lo ti mu chuan ania mi tam takina kan status vak mai khai karon la chuak le karon tarlang le du shim shima khamia thi na chung changa kan status vak vaka khan pong sol mai du tok lova inun na an chat le zel hi ti a kan vor dar vak mai kha awama nya kha video masala ma po kan ka soi fia ra saviawa hetia en mai chuan a ruang expert ten expert te lowina kan en mai chuan a ruang mutu sang sang an kom na len interview na hloma khan pong sol nu mai mo khatiang rin hlel tur om lo ti kha ani zel maya chuwang chuanin khatia pong sual anga kan soi kha kan ngai dan le kan rin dan kan lo zel din puina salu tuk khan kha kharon hring chuak nen ka hria ti chuanin mi tam takte zo ril ruwa zo na lo om ta chu mei chiat le rol ania nula oi ton nia inga tinge mi nan tha ngotang ti kha ril ro lo lang ani ani na taka chuan heng thila lo thleni chuan pong suala achumi hlo thor awanga in tha anga hian ril ru hi kal thup to ni chuwanga khang thil te pokoron chuak ni na langa amaro chu medical proof thlapin ani lo ti fin fiaron ni ta ka chuan hian mi tam tak ril ru ati boy zual leng karinga achan chu pong sual le khatianga wanga mi tumlo dewa tha hi chu ol la chibel levek ule h ramdin pui dindini thi chungchang chuina megzela hianin nge in nge dan te comment section lampanga te khan subscriber te le viewer te kangen chawa tin nge tunai hianin evidence is ramdin pui thi chan kha riat chu anita nge he ka thempa video hi karon da chuak ve ama se a fulin karon da don lova toite karon da anga chuan nge ingai dan te kha inron chhoi chhun zom anga status ate le khatia zong zong ingai dan te kha lo soi ve ula chuan video toy karon da lang anga in mu dan te le in ngai dan te he kutnu te eng te sen nge enge police ten an hmulo mi ti te nge dan sang sang te kha om ve thia chu ron soi ve ula tin khongaya aling te mino share sak turin kan som pa bok cheu ani hala hi ruang an hmu na hmun kha nia nula ramdin pui ruang an hmu na kha hela hi ni ta ni anh muốn có hành nu là trên bể tổ phố ni se mya cái thứ này chon he helai vel hi chapalan hmu na kha ni ta thlang loka khana king le lama om boka a hmuna nge kanwa chian ve hrim hrimani hei chian te ho nan hian helai hi ramdin pui ruang lo mut na kha ni ati hian a hmun nge ya police te helai evidence som thei zong zong an lak to hnuwa hetiang hian kan han chian ve le hrim hrimani a hmun nge a hian hetla ya hian ramdin pui kha an lo da helai he lampanga hianin alu lam kha da ta chuanin thlang lama hianin a ke kha ta ni
chuan hei hnim phải chín hi hậu gì nim ho hi hei ni e tiang hian an han sam thuốc na chung khanin an hnim a hi tian an pe thla deuh vu ka a hmuma satu te khanin hnim hi a pe deuh sen ti khani a then lai te hi chu helaya ruang om kha chuanin khi laya tang khi chuanin han mo lo thei khani ve tlat mai ni anen deuh thuak kha chuan an zu chian hle hnu a khanin ruang nge ani ti kha an zu hre thei ta khani a chu tiang vel chu ani o hei helai mi hi thi senang riu mai a kan han tia phá nên chú nè kut phanem na khá khá lo om ta ni ti chuan hei hi hi là dùng trăng hi là phá lắm zung tang thla à ngô rồi hết thì chầu chuan helaya tanga hết chầu rong anh hei helai luk hi helaya phei hianin à solai so chukna kha ni ta ni aruang om na kha ni ta chuan helaya hian poi khoi tu hian in a pai zo hian thi sen ka in helai hian ai nem ta em ni o ti te ri ru chuan a oma chuan hei hetlaya hianin thi sen per de uni om tak kan han mule de boka helai hi he kut nu hi tu kut nu nge nu pang kut nu nge o ti a ril ru te man te ola puitling kut nge nu pang kut nge puitling kut nge enge khateng te kharil ru om thina he sen per te hi arin thu ti te khan ril ru te om thina kan lo zel din ti ve thina chuwan chuan anga in nge dan te khalo soi ve ula ti chuan top na kan lo khar don to anga a top nan ei tu thi sen per nge a tha to nuwa enge khutlama da thlak to nuwa a chhona lampanga ange a in nem na a in von na ti mela tiang kha ani mai theya chu ange in nge dan te kha in lo soi ve don nia chuan a top nan a hla toy te a zan na hian min lo thla ro se Hallelujah.